Mihring sa 18 nia soiram sa ogar pakhat mitlarang le mani ramchin hauna zet mai ni bok sre ka oma dum mun fian rela ama chawa chengin tuna tak chuan le khabu pakhata thon thu chu ama in a soizut zuta chu thon thua chuan lalfanu pakhat chu kulbang sang taka tantir ania mei al phu chuak thei dragon in aven tlata wangin lalfanu chan chuak turakal pasal thate chu an hlo chamzel ani lalfanu chuan ama chantu tur pasal tha ahmangai dik tak ni tur lolan hun le chu pasal tha in a fo hun tur chu angak ta topani ti velani sreka chu zadewanuin chu le khabu phek chu apotla a ti chuan a in thierna hmun atang chuan tho chuakin in napan le a chirdiakin na in bol fai bok a ha notin dar thalanga a in ena ma se dar thlang chuan a hmel angam lo ani ma na a ke phoka sreka chu a omna hmuna chuan nuam ti takin a cheng ve ani ma se khuwa a cheng mi hring ta thung chuan ani hi be an tum mek thunga dum hun an thlen chuan sreka chuan lo hmuin arukin azui hloma a in an thlen chuan papakhat chuan srekan aman hlom ani vai chuan an ru rot somin changsiam nan a mangang ti asoi an zinga srek chu loading chuak ve thutin million te chuan ru an rot som thin ti soin an chunga ati tur thil rang sang chuan a soi thai hloma an mei far chu akuta hmetlumin a ram khum vak hlom boka lau emin khomi puite chu an tan hota chuk mai ani sreka chuan thil nung mak tak te man turati na le khatar a hmuwa a uksak lem lova atuk le chuan sipaite chuan chung thil nung mak man tu mi puite chu poisa an pezela meiche pakhat hian sabeng tung tong thei aran hruaya ma se sipaite chuan atong lai chu an hmulo meichia chuan piksida sin sabeng tung chu alea sabeng tung chu boruwa ka thlok kangin tlan chu atum thu asoi ma se piksidas na tho chu zovin leya atlale ta a sipaite chuan man tumin an ve ngal bok konglaka chuan srek alo oma sipaite chu hlavin an tlan let le ngala sabeng tung chuan srek chu lom thu hrilin azuya zui to lo tur chuan srek an hril ma se azui zel thova a in an thlengta a lo thei lovin chumi zan chu pona sabeng tung chu aria tirta ani srek chuan zanri aya sabeng tung chuan eve chak takin tuk vera tangin a thlir thung tu emo hlim thla srek chuan a hmuwa a en chen chuan do kan chunga sajumit del pathum lo om te hlim thla alo ni chuti lai mek chuan thil nung tong thei chi sang chu an local khom zela srek an pona chua chuan a chen na hmun vel chu thil nung tong thei tam takin an lo luak khat mup mai srek a chuan hno bo hlom atuma ma se diuloka cheng farkuatan a hno chua thule chulai hmun bak chu kalna tur an nei lo thu an hril sabeng tungin farkuata chen na hmun a hriati a soi chuan srek chuan in hruai tirin farkuata chu thil nung tong thei ho la le turin hril atum ta a farkuata ve thung chu tan ina alut meka tan in chunga chuan gingerbread man va hmu in a soisa a thil engemaw tak hriat atum ani chuti lai tak chuan sipai pakhat lo tan lutin magic mirror an hmu thu chu alo hrila sipai te chuan magic mirror chu an lo ken luta magic mirror po alo nung ve ngal bok farkuata chuan alal rama chuan soisel ngai a omem ti azota magic mirror chuan nupuyatan lalfanu anei angai thu a hril lalfanu pathum Cinderella Snow White le Fiona te hmel a hmu tira farkuata chuan Fiona chu a thlangta ani magic mirror chuan Fiona chu dragon in aven tlat kul pakhata tangin a chan chu angai tur thu a hrila thil dang po soi atuma ma se farkuata chuan ngai thato lem lovin a sipai captain chu sipai thaber ber te thlang chuaka chumi zinga chak ber zong turin atingal ani sreka le sabeng tung ta chuan diulok chu an thlenga ma se alore thuap mai thom hria in alo chuana lama chuan an kala in sualna tual zola an lut hlol mai champion zong tura in sualna an buat sai an tan don mek alo ni a farkuatan sreka hmel a hmu chuan angai theilo ngal hle a sreka thathia piang chu champion an niang ti in apuang chop chil ngal bok sipai te chuan an bor ngal tuawa ma se sreka le sabeng tung te chuan ol samte in an ni ho chu an hne thung
thalkap tu te chuan an tin ngal thupa farkuatan alo ti top hlom Shrek a chu champion a puangin inrem siamna anei puita a lalfanu a chan chua chuan a chen na hmuna ran nung tong thei ho chu ala let vek don ani sabeng tung le Shrek te chu an kal chuak ta a ni hoi chi mun zau takte kal tlangin anin haupa reng bok pul pakhat tlang kang tuin a hual vel an thlengta a kalkaina tur leilon zim te chu zo dunin kul chu an thleng theita ani kul chunga chuan meya kan hlum ti hriat tak pasal tharu ro tam tak an hmu ani Shrek chuan lalfanu chu kul pindan sang an chung lama om nge yang ti ringin sabeng tung nen chuan anin then sanga sabeng tung wak vel bula chuan dragon mitlian zet mai alomeng kuwa lo thovin sabeng tung chu abeya a zui ngal Shrek a chuan dragon chu ame tanga nu katuma ma se a hlap leng ta zek zoka Shrek chu Fiona tan ruma tak chuan avatalut khului mai ani sabeng tung ero dragon chuan adang beta dragon chu anu ani ti sabeng tung chuan a hreta a hlawa hnekin a si ke puita zok ani Fiona chuan aruma Shrek a lolut thut chu a hmuin hei nge hi kalo nga chu ani atiril ruwa amu hil dera ma se Shrek a lo tho tui chuan dim bak sak lovin a soi hardot dot mai romantic taka lo lang tura abe seive te lul nen Shrek ro chuan chutiang turin hun anei lo ti hrilin ru matang chuan apat chuak ta dor zo kani stepa an tlan thak pa chuan a hming ero a hril tawka sabeng tung le dragon te chu anin bia a dragon chuan mengdere tak chungin bati ati aldeu tra la Shrek chu wai phein sabeng tung thutna chuan awa thu chota dragon chu sandelier mangin adang beta midang pahni chu pomlopin atlan chiat pui ngal bok ani cheina a in ba ta na wangin dragon chuan a zui thei hlom to lova an him ta phot ani Fiona chuan Shrek le sabeng tung tong thei tak te chu lom thu hrilin Shrek chu fo atuma ma se Shrek ero chuan lo du lovin info chu ati tura atel lo thu a hril Shrek chu ama chan chuak tu ani awangin a thu laf ni in angai ani a helmet lip turin Shrek chu atia a hli thlak chuan ogre ani ti Fiona chuan a hmuta a ani na taka chuan ama chan chuak tur chuan Prince Charming a be sei ani ma se Shrek chuan chan chuat tir tu chu Prince Charming nilovin farkuat ani thule farkuat abula a hruai don ani ti a hril Fiona ero chuan nialin farkuat chu ama ngei lokala chan chuak turin atia Shrek ero in thu thon kengkwal tu ani lo ti hrilin Fiona chu adara puin akalpuita muk mai ani kalpain Fiona chuan sabeng tung chu kopui nei chungchang thuron apea farkuat chu a mel thaem ti Shrek chu azot bok anni thian dun chuan farkuat toy zia soin fiam thu an thoa Fiona chuan farkuat chu lal ani awangin an thik mai ani ti a hril hlom Shrek chuan i hmu huna thuthluk na isiam thiam mayang ati ve bok ni chu aliam trep to a chan an hriat lovin Fiona chu a phi chunga zana chuan chola mut arot chuk mai ani Shrek chuan pu ka hmua Fiona chuan lo in kong kharatan thing ada vana arsi te chu kok kwalin ogres anni thu Shrek chuan asoi sabeng tungin anti tur anzo hnuin enge ati angti azo chuan Shrek chuan a chen na dum ruam vel chu bangsang takin ahung kwal vekanga ti chuan ama chawin a chengang ti asoi engwanga ma ni chawa om du nge ani ti zona chang lein Shrek chuan mi tu po mai chuan an huat thu asoi ama hrechiang lo puin an ngai dan an siamani ati anti ti chu Fiona in lo hrephak ve vekin Shrek chu a khongai ru hle a sabeng tung chu Shrek abula wathu hnain arsi te thlir puin a hnema farkuat thung chu aruma muin Fiona thalak chu a thlek wanga atuk le chuan Shrek ate thian dun tho main Fiona chu a thowa ramngo alutin sawa tenen anzaya savatui la in jingcho atan asiam ta a anni pahni lo tho chuan Fiona lung oile hle si chu mak an ti hle Fiona chuan nimina anung chang awangin ngaidam adi hloma ei tur chu pehlomin kongthui takkal tur anni thu a hril hlom ti chuan an chuak le ta a
Fiona chu an hma akala rin lo tak mai Robin Hood le a thui ruai merriment te lo lang thutin Fiona chu ruk bo an tuma ma se Fiona chu insual thiam tak alo ni rewa an vai chuan a hne ta hlom ani Shrek chuan mak ati hle a khoya tangin nge chu thil chu a thiam ti azot ro ya Fiona thung chuan Shrek amunga thalfang burtau chu moin sabeng tung chu thlaidam doi zong turin a hrila thal chu po chua atum zui bok thalfang chu a pot chuak thaya sabeng tungin Shrek a thisen chuak a hmu chuan lavin a thidang der mai Shrek chuan sabeng tung chu a pua an kal chun zom le ta ani kong laka chuan Shrek le Fiona te inkar chu a thaman hle a enge moriau a man ani an tumram chu thleng donin ral khata tangin farkwa ta in chu a hmu thei to a Fiona chuan kul chung lu chu sherin chuan lam asiama lut mai lovin an chol le ta ani Shrek chuan sazu hemminin Fiona nen chuan an eiduna Fiona chuan angai hle don ani ti Shrek chu a hril ani chuan a chen hmuna tlo ve turin a soma adon lungruk ril ero apuang ngam ngang lo ani nitla thlir hlomin khuwa lo thim tana Fiona chu in chunga aluta sabeng tung chuan Shrek chu fiam ma se ani eroin alo phathung zana chuan sabeng tung chu Fiona zongin in chunga chuan avalut ve a Fiona chu ogra alo chang ve ti a hmu a hlawlu tuk chu a au man thela Fiona chuan lo ti topin zantin ogra a chang thin thu a hril jing khuwa alo vara mihring pa ngaya a chang le thin ani doi thiam pakhatin an chia alo awangin chutiang chuan om thin alo nia chu an chia chu true love kiss chein ati dam thei thu a soi lalfanu tu ma chutiang hmel pu an om lo sin tia Fiona tap mek chu sabeng tung chuan a hnema Fiona chu farkuata neilova Shrek a jok nei turin a fui ogar ve an nia thildanga po in anna an nga hle ani ati Shrek po thil thleng chu she hau lovin Fiona pek tura ati pangpar kengin Fiona omna in pon alo thlenga Fiona in ama le ama monster hlo om tia a in soi chu lo ngai thafu in ama Shrek a soina emoti in thinrim takin akal sonta ani thil thleng chu zepui tlat tura ti in Fiona in sabeng tung chu angena ani po in tiamin a chua santa a atuk le chuan aril ru chung ril Shrek a hilangem ti Fiona chuan ni hoi chipar mangin aina Shrek hil tur chuan atlan chuaka mishinga achang to bok ma se Shrek chu a hmuzo lo farkwa tale asipai te po an lo thleng ve a Shrek a chu a chen na hmuna in rem siam na thuthlung a peta a farkwa ta chu atoi tak tak hle ti Fiona chuan a hmu farkwa ta chuan in nei puya Fiona chu asoma ani po in lorem ti in nitlak mange ya in nei turin a hril bok farkwa ta po chuan rem ti thlapin anin khal ho ta a sabeng tung chu Shrek abula tlan ve vatin biak atuma ma se Shrek chuan lovin shepin sabeng tung tangkai lo le khoi thlak tak ani thu alo hril a chen na hmun a thlen chuan a chim boi tu fairy tale rannung te chu an lo bo diak to a khohar takin ama te chuan a teiruk ruka Fiona po phurlo takin pasal nei turin a in bot sai ve mek bok dila tuya in line sabeng tung chuan dragon kha a hmu a avapan hnaya Shrek a chen na kalin a in ma tak chuan ramri chin chiana asiama Fiona chan chuana a pui ve awangin chulai hmun chan ve chu a phu ve ani ti Shrek chu a hril anin hau chun zoma sabeng tung chuan Shrek chu a thian ani awangin engkima angai dam ti a hril chumirwal chuan Fiona in ramsal om tak ati kha Shrek a soina nilovin ama le ama a in soina ani thu a hril bok Shrek a po a in chir ta hle a thian pa chu ngai dam adil ta a ani po in alo ngai dam thlap bok ti chuan in nei na chu ti top turin dragon chunga chuangin kullam chu an panta ani an thlen chuan in nei na chu tran to ni in sabeng tung chuan a thian chu romantic taka om tur le pui thiamin in nei thailo chan soi tur nei in omem ati hun ngak turin a chabok ma se tuk veratanga a en chuan chu thil chu pui thiamin a soidai to ti a heta a Fiona le farkwa ta chu an lo in kis don mek zok to a ma se Shrek chu in vomlut thua in Fiona chu farkwa tan a mangai tak tak lo thu a hril mi puite chuan Shrek a chu an nui luai luaya
chuti lai tak chuan ni aliam don me ka ni chu liamin Fiona chu ogara achang ve ta a ramsa hlo om ati kha ama le ama ai soina nge ani ti Shrek chuan a reta ani farko ta chuan Fiona le Shrek chu ngai theilovin asi paita chu building ata pai chuak turati in an thu cham turte an cham vek to awangin lal ani theita ti asoibok Shrek a chu tal chu tumin atang na sa hle a farko ta point Fiona chu kul chunga akhung tlatang atipam pam mai Shrek chuan sabeng tung chu a signal zewa sabeng tung chu dragon nen in chunga chuan an lo lutta ani farko ta chu dragon chuan dolin alalukhum chau chu aron chak chuak le a Shrek chuan Fiona pan hnain a hmangai thu a hrila info pin boruak an kang dela an mani tuam tu exam chi a bo chuan Fiona po ogre anita ma se alandan chu apoimo ber lo ti Shrek chuan rilin a chen na dum muna chuan ani neita ani fairy tale sang te chu hriat pui tu an ni a sabeng tung ho chuan an zai duala Shrek le Fiona te ero honeymoon mang turin an liam ta ani atop le ta